ole tikan chat chidang kan en chho zelanga ota hian tuna mi chat chi hrang chi thum kan hmua ai hi chu kolom ang chi khani le mai ma se 3D ania ya chuna hnoi chi mi hian hi chu pie chart kan ting chi khani pie ti chuanin hnoi le mi hi chu line chart kan ti meng chu kan khani le heng zong information chu base information chu asira kan hmu hi tani thanga lian roti so mazawa thara annia subject angani chu subject hrang an ma subject nga ang kha achat ante a pie chart ante a line ante display don taila ti nani he in chu sa buka chu dangai to len lawai hi ka copy to panga sheet chana he mang hian kan ti ve china control c copy sheet chu alu tila ta hem paste taila control v heng mang hian chat chi hrang column pie chart le line ang chi chu le chuak don te khang kan la chuak don kha kan base information hei hi kan select zelanga ya ti chon insert a previous lesson kan lo ti zo che column tho kan thlanga no se column a po tuna chon a 3D nei chin thlang ve shimila click che kan on lang hal mai ni tikhian a value khen ti lang hal te ang king an ma hrang khi in shatawa layout a tuna chon data labels ti kan mang chuan he da more data labels options ti han lu ti la more data labels options ti a hian kan lu chi khan automatic in value chu in te ngal khi kha de zong khani mai kitiang style khi kan measure nan so ta kan khan hei hi lu phot chon tian han click kula an select phei ve ka zone pu cheu kha angal te click non ti khan mahni du angin customize du ti dang lam ve tur ani na sa top lo de khan align te hi in ti eng te ang kha ten khan mahni hriat to sang mahni thiam to sang te kha apply chung zelin le chat thi sang a omani ti npn an hetiang chat kher lo po kha column mi kha invala chuak china alan dan sang mahni na ti zong du zong hi han ti fia ber hi clear ber ten tiang chi ka mahni du zong kha ba than nei tu se ta kan khan hei chu in ko mu na ngani ya in du phot chuan column a remote po khan chat style chi sang a oma khan kha in lo ve en chin kol ve ang le apahni na chuan heta tang tho hian a chi dangin pie ang zong in kan lo display ve lenga ti chuan chu pie chart a po chu insert a tho hian he ta hian pie ti khau mani pie po khi chi sang a tam nang yang mai khi tuna chuan in 3D nei chi deuh bok kan lesson pa ngai ang deuh kha kan thlang ve le phutanga pasen ang ni chuan in du ang style kha in lo ve chin kol ve le ang ti chuan chat ang zong kan da chuak ta ni heng chat ka ti heng pie te po hi ta kan click chuan an vawiin in select pupa kan click non le namal tiang che chuan ka lo sei fo thin angin mahni duang khan va sei sakwal kha in thlasung reng lo tura picture te pon kan va fill thayang chu desktop a ka picture nei ve chun te kha ti khan which lem kha mahni thalak te pon in du dan tanin kan va customize thei kan sei sakwal thei kan fill thei align color te kan pe te ang no asen kan pe nge alang lo em kan ti liam deuh te ka wait a kan lo shet photo ka kan du na huna man chang kai zut mai to in tha rum mi lo to ngam sa ra khoi to ti chuan he pie chart ho mahni se tak tok lo deuh han klikila ai ri ang zong ti kher lo in select a du chong kan pot lian kan pot te theya ka tin chi ta ka kan che thiam to in a rin long heng te po hi amal te de kan pot chuak deuh te ang kha duang angin kha kan soi support the ni le kan lesson kan en chuan hi pie chart a khian a in son em ki series te a min te chuan a value kan tiang zong percentage te ni lama in solve veka khang kha khuya changin nge kan solve ang ti kan en chu tiang de chun a table kha kan han click anga kan lo sei fo thin layout a data labels a more data labels options ti a kan lut len ta khian automatic in value chu ron te hai le alang ho ni china ka so ta zong kha kan pe diet te series nei malanga category nei malanga value chu in tik sa lang sa to kan lu khan automatically in value chu percentage po lang ka chu mai ni lo legend key kan ti kan click ai helaya lo bok ta click ho hi in legend key kan ti kan du ka kan paso to mai ni ta kha
in chi information po hi pie chart mang po in kan display thiam tu rani column chi sang sang mang pun kan display thiam tu rani pie chart a ro po style sang sang khan ma khang kha innovate chin ko tu in build em tu rani chunga thi long te kha ti chon le a to pe line mang kan display ve le china kan select le vek anga ti chon insert a book line chart kan ting chi ho ka chu ta hian oma ti chuan han lu ti la kan duang style ki kan thlang le pop mai ang kan le sona mi ang deuh zel kha ki chong kan thlang anga hi ang deuh verin ka shria kan tik chi ang chaw le lol men ki line avelu in ti lang le te layout a data levels more data levels options ron lang le dal mai kan lu chi kan automatic in value chu in so ka ti to kha chuan close ta ila ti chuan he thil hi align hian click taila okay align mal te kian line style sang kan lo hriat option te kan thlak dang lam thei chu khong e format a save outline sa okay dash kan tiang chi te khang chi sang khat kan du pot chon line sa kan thlang te chon ai area te helai align area te a hian click in khalai area chau te ka save fi na color mu don mu ti nom de to chi ti kan fill ve thei ani khang kha mani thiam to sa kha exercise pa zelin hriat thiam la tak ne khang hau kha in lo ti le china in ta na in ti nge tu chu like and base information very in chherchhuak ve khodang chon chu mi select chung zel chuan chart style chi sang ta chuan column a po chi sang pie chart a po pie chart style sang chu ta line a te po chi sang khang kha in lo en ko la hriat thiam la tak nen ti chhuak ve sa tliang mut lovin chik takin in lo khoi le chin don ya